A van tha ve ka awt ve. A van tha ve. Modular kitchen tha chung chuang lifetime warranty an pek avangin quality ah hlauhthawn tur a awm lo. Hmanraw tha leh mihring hriselna atana him European E1 grade board an hman avangin healthy kitchens an ni a, pawn lam mawina mai bakah chhung lam thatna te i hriselna tur te nen a keng tel vek a ni. I budget leh i insak mil thlapin interior designer ten an design sak thei reng che a ni. Warfel Studio Zakamlo Shooting Range hnuai Falkland Wallbank Road ah rawn leng lut ve rawh le. Chibai u le, vawiin hi November ni 14, 2025 zirtawp ni a ni a, tunah hian Mission Vengthlang Tlawng Road, Zion vengah kan awm mek a ni. Helai hi kawngpeng thuam a ni a, vawiinah hian Reiek a panna kawngpui pawimawh tak mai dinhmun thlir chiang turin report siam turin kan thawk chhuak a ni a. Kan hriat theuh angin Reiek tlang hi tlawhtu an tam em em a. Tun hnaiah Sairang Rail Station hawn a nih hnu hian state pawn lam atangin mikhual kan ngah thin khawp mai a. Tichuan chung rawn kal te chu Aizawl rawn thleng chhovin An tlawh duh pawimawh tak pakhat chu an tlawh tam em em chu Reiek tlang a ni tlat mai na. Tourist destination kan hmun pawimawh tak mai kha tlawh an duh thin a, an kal fo mai ni. Helai kawng hian ngaihsak a hlawh lohna rei em em tawh a, sawt deuh tawk tawk hian Reiek kan thleng a ni ringawt mai a. Hei hi thuneituten rang takin siam tha se kan duh khawp mai. Tunlai hian Aizawl khawpui chhung kawngpui siam that mek a ni a, a kawngpui tha lai, a mam tha lai tak mai atangin bul an han tan mauh mai te hriat thiam harsa kan ti lek lek thin a, helai kawng chanchin leh a chhiat zia a dinhmun hrechiang tan chuan aw heng lai te hi han khawih hmasa phawt se lang aw. A kal nuam lai a mam tha laiah ti hian hau tak zetin bul an han tan a, kan ti ve vawng vawng thin a ni. Chung chu thil awm dan a ni. Vawiinah hian kan ram darthlalang pakhat a ni tlat ti lai kawngpui hi. Hnam dangina Mizoram Aizawl an rawn tlawh a, an kal chak, an ngaihtuahna awm hmasa ber chu pakhat chu Reiek tlang hi a ni tlat. Reiek tlangah khuan an kal fo mai a ni. A bik takin Inrinni leh Chawlhniah te hian tlawhtu an tam thei em em mai a ni, an ti. Tichuan, hnam dang rawn kal te khan Reiek tlang kan hmun pawimawh tak mai, kan tourist destination pawimawh lutuk mai an zuk tlawh ve a, an zuk sawt thla tawk tawk mai a, kan lo zak thin a ni maw? An khuan haw hunah engtinge Mizoram an hmuh dan? Kan kalkawng dinhmun te kha an sawi zui leh anga kan ti a. Chuvang chuan kan ram kan hnam darthlalang kawng pawimawh tak mai dinhmun hi vawiinah hian khawnge i kawk chiang leh phawt teh ang kan ti. Thenkhat chuan a sawisel tur hriatthlak em mai in lo ti pawh a ni maithei. Mahse pawimawh kan ti tlat si a ni. A chhan chu helai local mi mai bakah pawn lam mi state dang tena Ih, min hmuh dan kha helai kawngpui hian a hril thui em mai a, kan hnam darthlalang miten a min hmuh dan siamtu, ngaihdan siamtu pawimawh tak mai kha helai kawng hi a nih tlat avangin vawiinah hian uluk takin kan en thla leh ang a, Reiek thlengin kan kal ang a, a tul phei chuan Reiek tlang te pawh kan lawn ang a, tin chu mai bakah Reiek atanga tlak lampang sawlaia puk mawi tak mai Eng nge ni, innei thar te pawna thlalak nana an zuk hman thin, video siam na tana an hman thin, khang puk, he kawngpui tian an kal tlang raih mai a, mawi em em mai ni. Khang lai hmun te kha a diak kawi hneh em em tawh mai a, hun rei tak siam loh a ni tawh a, hei hi thuneitu ten bawhzui vat se kan duh avangin vawiinah hian hetiang report siam tur hian kan thawk chhuak a ni e. Kan sawi fo thin a, thlalak ah hian kawng chhia hi a lang chiang mawh khawp mai a, a lang mam deuh purh mai thin a, heng lai te pawh hi hun rei tak siam tawh loh a nia tihian kan han tlan thla a. Kan su thla deuh tawk tawk mai a ni. Tiang dinhmunah hian hun rei tak a awm tawh a, a kal te hianin an sawisel thin a, pawh ni se kan ti a kan han nghak deuh vang vang a, helai kawng hian ngaihven a hlawh lo niin kan hria a, chuvang chuan a pawimawh kan ti si a, thuneitute hian ngaihven vat vat se tha kan ti a. Ih ram hmangaihna thinlung veina thinlung atangin vawiin hian kan thawk chhuak leh a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia hei ti hianin a kawng chhia a khuar a motor tluk han hlauhawm han tih ang tur chi hi chu a ni lo a mahse ih pothole kan tih ang hi a tam em em mai a ti hian kan sawt thla deuh tawk tawk mai a hei hi. Siam that vat ni sela, thil hau tak lutuk tak pawh a nih hmel lo ve. Tin, thenkhatin an sawi dan phei chuan helai kawng siam thatna tur hian pawisa awm reng alawm an ti thin a an ti a. Awm reng a nih chuan ka ten siam mai lo kan ti pawh ni se, kan thleng tlang a Reiek lamah te pawh helai kawng vei em em tu te pawh ih thian te an awm ve nual a, chung te nen te pawh chuan thil kan thlir ho ang a. Hei heng lai chhuk thla te hi tlan a nuam lo nasa ania a hnawh te hi chuan hnawh ve nual thin em ni aw chu tih theih a hei ti hian ah kan sawt thla deuh nawk nawk mai ti tluan thak ringawt mai hian reiek kan thleng ti tih dawn a ni tlat mai a chuvang chuan ngaihven zui a ngai khawp mai kan kawng hi Khatla South Vengthar area kan pel chiah a helai hi chu Narzary veng huam chhung a lo ni leh tawh a kawngpui hi a metal road kawngpui hlui tawh hi a khawk nasa em em a tichuan a tlan a nuam lo a ni ihh two wheeler a tlan pawh nuam chuang hek lo a. Four wheeler pawn a nuam chuang lo hei kan sawt beuh beuh mai a hetiang ringawt hian kan tourist hmun pawimawh khualzin te hi pawimawh tak reiek tlang panna kawng a nih tlat avangin ih hei hian ngaih pawimawh hlawh se kan duh a ih kan ram kan hnam tan. Hei hi darthlalang a ni tlat kan hnam darthlalang a ni tlat kan tih tawh kha maw. Helai vel hi Maubawk area a ni a, tichuan hei helaiah hian Zao Hotel, Zao Hotel nuam tak mai a awm a, ka han ding lawk a, hei heng lai pawh hi a khawk phirhit nasa ang reng khawp mai a, hei kan hmuh ang hian heng lai te hi chu Kar hnih khat liam ta vel khan a khuar zual lai hi chu tlem tlem an rawn hnawh ve a an ti a. Khitah Lawipu atanga rawn peng hemi tlawng road Mission Vengthlang atanga rawn kal thla zel tlawng road a rawn pawhna lai vel bawr phei khi chu a la mar tha viau a. Ka han tlan thla deuh hlek a, a khawk phihrit kha Tawite atangin a tam tha leh viau a. Awmzia chu helai kawng hi tun sawrkhar tharah hian a tluana han siam hi la awm lo reng reng a, tlem tlem han hnawh zeuh zeuh, a khuar zual lai han hnawh zeuh zeuh tih bak hi chu chei that a awm lo va ni. Umm kawng chhuat hi tihian kan hmu thiam bai awm e. Tihian a kawng an phah thatna i ti mai ang. Kha kha a chung lang zawk a hi ti hian a khawk nasa tawh a, hei heng lai te pawh hi ti hianin a ti tauh em em mai a, hetiang hlir hi a ni rawt mai a ni, tiang hian a ni tluan deuh vek a, a khat tawk chuan an hnawh ve zeuh zeuh na lai han hmuh tur te a awm a, amaherawhchu chu din chilh zel kha a harsa ve si a, ih a kawng awm dan chu tiang hi a ni mai a, metal road bitumen phah pangngai a tluan a han phah thlawp thlawp ang chi kha a awm lohna rei tawh a ni. Chuvang chuan kawng hi a tlan a nuam thlawt lo va, hetiang hi a nih avangin. A khawnge vawiin chu i zu bih chiang hrim hrim teng kan ti a, kan hotute, kan ram hruaitute tam tak helama kal ngai vak lo kha a tam zawk an nih kan han ring a, chuvang chuan thuneitute hian hmu ve hrim hrim teh se, helai kawng hi pawimawh si a, a inpho chhuak ve leh hrim hrim teng kan ti a ni a, tin mipui ten heng hi kan witness a ngai ve hrim hrim hei, heti an en hianin khu ah an lo phah mam ve na nge nia a hma a an double na zawk eh a chhiat deuh hnua an han phah mar leh na ang kha a ni maithei a, kha kha a chung lang hi ti hian eh a khawk nasa em em tawh a ti hian heti thla vek mai hi a ni mai a, tlan a nuam lo a ni, kan sawt ṭek ṭek a ti hian a ni thla tluan deuh vek mai a, hei hi tih that a ngai a ni. Nia kan sawi tak ang khan ah Silchar kawng heng kan National Highway kawng pui chhia tluk hlauhawm khawp a chhia kan han tih ang chi kha chu a ni lem hran lo va, marawh chu tlan a nuam thlawt lo a ni. Helai te hi chu tlem in lo mam leh deuh hun tawh a, mahse mama hi a thui thin lo va, hei ti hian tlem in ti lai hian mama fit sawm dawn thaw hi chuan mam chho ve deuh a, helai hi ti hian lo chik leh ta a ni, hei chik khuar leh nasa tawh em em mai a ti hian han thlan la chiang deuh hlek ta ila kan hmu thiam em aw khu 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 khati ang kha a ni ta a ti hian kawng metal road a chhuat phah ih khawk tawh si. Ih thenlai khuar thenlai pawng khatiang kha a ni thla deuh vek mai a helai kawng dinhmun hi ngaihthah rei chi ni lo a ni khualzin tam takin a an tlawh tourist hovin a kan ram min hmuh dan tur helai hian a hril thui em mai a chuvang chuan thahnem ngaih thil thu ah vawiinah hian ti hian kan zuk fang a ni ber a. Di hmun zawl thlen thlak dawn chiah atang hian ti hian a mam thla ve leh a PHE hmun hma thlen dawn chiah a nia hei hi an han duh uluk sak ve deuh ni awm tak a nia hei helai chhuk thla te pawh hi ti hian a mam thla deuh pur a. Amaherawh chu hei kan han pel hlek ang a, a chhe leh nghal ang a, chutiang vel chu thil awm dan a ni. Helai hmun pawimawh eh tui pump na hmunpui helai zawn hi chu tihian a mam thla pur a dang kha kan hlam chhiah deuh tlat niin a lang a, han hnawh ve thin mahse ah eng emaw mai mai run dalah hnawh loh aiah tih vel chauh a nih hmel. Chutiang bak a chu khawih a ni ngai lo a ni. Hei hi kan hmuh dan a ni e. Hei helai thleng hian chuan la mam a, chuan ta tang hian a che leh tan ta chiah a ni. Hei di hmun zawl di hmun zawl tui pump na kha. Kan han pel a ti hian chhe thla leh ta tawk tawk a aw rei tak enkawl loh kawng tunah kan zawh leh tan ta a ni hetiang a kawng pawimawh khaw hrang hrang in hei hi eh eng nge ni an chak lakna kawng pawimawh a ni a west lungdar hutah. Ih thlang lampang zawng zawng aw hei heng lai te hi a bawl chhe nasa a ni nuam lo nasa khawp mai heti tawk tawk hi a ni thla vek mai a ni a zia lo tlat rang taka sawrkar in hma lak ngai department in hma an lak ngai a ni P W D kawng a ni a hei hi Mizoram state P W D in a enkawl lai mek a ni chhe khawp mai heng lai te pawh hi. Reiek kai tlawng lei kan thleng thla tep tawh a, hetiang hlir hi ni thla mai a, hei kan hmuh ang hian kawng chhuat an siamna an phah mamna kha a khawk leh vek tawh a hei, khawk leh chiam tawh a ni, a tam zawk a khawk a ni, tikhan a khawk lo a la awm bawk si a tihian a bawl ṭek ṭuk mai a, tlan nuam lo hle mai a, tichuan chutih mek lai chuan hei an khawih lo tawp e han tih tur chu ni bik lo a ni, hei heng lai te pawh hi hnawh thar a ni tih hriat theih a, tah hian an lo hnawh ve a ni, Hetiang hi khi lai pawh hian kan hmu zauh a, eh hmun khat laiah tiang hi lo awm ve a. Marawh chu hnawh thui lo khawp mai. Tichuan hei han hawi chho zel ila, hei heng lai te chuan hnawh leh tawh chuang lo va. Tichuan khi khitah khian hnuhma awm leh tawh lo reng reng, hnuhma awm leh tawh miah lo. Khi lai kawi chhakah khian hmun hnih hmun thumah an hnawhna kha lo awm ve leh zauh a, an khawih lo tawp e tih tur chu nim bik lo a, a enkawltu chu an awm ve a ni tih a hriat theih a. Hmar chuan hna hian hneh lo nasa a nih hi. Tin, pawisa te hi helai kawng siam nan a awm a nih si chuan ih engati nge a vaia tian kan khuh that loh khuh that leh vek a ngai tawh a ni bitumin in luan that leh vek a ngai tawh chhah tawk takin helai kawng hian ngaih pawimawh hlawh hram teh se. Yamaha Thansang and Sons Auto Division chuan customer te tan Bawngkawn Bazar vengah Servicing Centre hmun zau leh parking a harsatna awm lo a bun fel tawh a. Khawl changkang leh changtlung tak nen training chhuak technician ten theihtawp chhuahin an lo pui thei reng che a ni. Ramhlun North Industry peng bulah showroom changtlung tak a awm bawk e. Yamaha two wheeler model hrang hrang loan in a lak thei a. Hriat chian i duh chuan thawktu ten puih che an inhuam reng e. Vinco Enterprise chuan in sa tur leh sa mek te tan Durgapur Road, Jindal Panthar leh X-Tech an kawl a. Durgapur Road hi Durgapur Original an tih mai. Kolkata atanga lak a ni a, tin X-Tech leh Jindal Panthar Road te hi biakin sa tur leh sa mek te tan retail price atangin special discount an pe thei bawk e. Heng bakah hian cement, balu, brick leh ACC block pawh an kawl bawk e. AMC area free delivery an kalpui a, Zokhaw lamah pawh an thawn thei bawk e. Hrechiang duh tan phone number ah hian biak pawh theih reng an ni e. Vinco Enterprise, Hmunthar Veng, Aizawl, Mizoram. Kan chhuk thla zel a, helai hi Serlui A Small Hydel Project one megawatt an pek chhuahna an siam chhuah thinna peng kha a ni ta a, chuan saw lai piah saw phase ii hmunpui kha a ni ta a ni. Chuan tah hian hei an siamna la rei lo tawp ang ah bitumen tui te pawh hei a la luang ngiai ngiai a khi lai pawh khian kan hmu a tiang hi kan hmu thla phiuh pheuh pheuh a ah khuar zawng zawng hian hnawh lo va tichuan eng emaw lai hi an han hnawh ve leh phauh phauh thin a tichuan hei helai phei chuan hei eh kawngpui a vang tam zawng hian helai hi ti hian an lo bel ve a ni tichuan chil mam a ni tih pawh hriat theih a ni aw chuan kan chhuk thlal hret ang umm tilai hianin hnathawktu an lo chhun chawl a nih hi tah hianin 407 truck pakhat in balu an phur a. Lo chawl hahdam a nih hi. Rawra sin a nih hi. An phur tel bawk a. Aw hnathawktu eng zang e awm chu. Labour. Labour pasarih kan thawk an ti ni. Aw tichuan helai hianin vibrator nen tah hianin an lo inchhawp a. Ih a chhuan ngai lo chi kha nia an bitumen. Hi rawra te ti hian an han pha hei helai pawh hian rawra tlem a rawra pangai deuh an pha a aw tichuan alkadra ih chhuan hran ngai lo kha khanin ti hianin an chawhpawlh mai ni ngei tur a ni aw khuar zual lai deuh kan hnawh a an tia ih khuar zual pui nia kan han hriat deuh kha kan han hnawh thla vai chuan a tih ngaihna awm lo a an ti ve mai a. Tichuanin ah khitah vaipuan pho te tun tum hian kan thleng thei ngem aw an ti aw tilai hian lo inchhawp ve ran a ni eng eng emaw helaiah hian hnathawk labour ah panga paruk leh driver te nen maw pasarih vel bawr chu an ni ve mai ang chu. Helai Bailey Bridge thlakna tur atan hian ti hian ti hianin Girder Bridge kan tih ang type in an siam a hei hei a lei chhuat hi concrete alkadra han luan bitumen phah in ti hian phei duai mai a zau tha khawp mai a double lane eh size a ni. Aw tichuan Reiek kai tlawng lei kan kan ta a, chuan he lampang pawh hi hetia kan han hmuh chin ah chuan lama mang reng fu a, hei ti hian amaherawh chu siam lohna rei tawh tih a hriat theih a, hei khi lai te pawh khianin an hnawhna hnu hma em ni aw e ni lo aw he lampang pawh hi tun tuma an hnawh kal mek ah hian. Rawn hnawh chhoh deuh vek an tum ni awm tak a nia hei henglai te pawh hi a khuar thuk ang reng khawp mai a an rawn hnawh zel turah te pawh ngai ta ila an sawi tak ang khan hetia hnawh pheuh pheuh ringawt lo hian mehzawr repair a ngai a ni a pumpui a bitumen phah a chhah tha tawk tak a phah nawn leh hi a ngai tawh a ni chu chu kan sawrkhar chak tak hian. A ti ve thei tur a ni. Han ti vat teh se. Hei hi kawng pawimawh a ni si a. A kha kan ngai pawimawh em mai a. Hei thahnem ngaih thil thu ah ti hian kan zuk fang thla a ni a. Tin helai kawng hi a rei em khaw han pelh thleng khian vawiinah hian fan kan tum a. Kan vai ata a nia, kan ram a nia, kan ram hmel lanna a nia. Kan hman tangkai kawng a nia, hei heng lai te hi khuar thuk khawp mai a, ti hian kan su chho deuh lawih lawih mai a, heng lai te pawh hi ni tho va, thenkhat lai hi chu tlem han mam deuh zeuh tawi te a awm a, tihian a khawk leh a, la ti reng reng kha a ni mai a, hei a kal hi a nuam fahran lo hle a ni, hei ek kawng hi a mam that thin teh reng nen, tin an thuriam face te. Reiek ah hma ni thin a, chungte chu tun sawrkhar tharah hian an thuriam face te kha an han ti tawp deuh a, tin hang te vang te pawh kha a ni maithei a, an thuriam face ah hianin vip te an kal thin a tih avanga siam a ni hran lo va, ih an thuriam face a awm tak loh avanga siam loh ngawt kha chu fuh chuang lo vang. Ih kawng pawimawh nihna kha bo chuang lo a ni. A sawi tak ang khan maw hei heng lai chho te hi a tlan a nuam lo nasa kawi ulh si chho si ti hian a khuar a kal a eng nge ni kan sawt deuh nawk nawk mai a ni. Kawng a chhiat hian zawi te te tlan a ngai a number lian lak a ngai thin a heng lai chho te hi chu number te deuh a kan motor te angah phei chuan number thi vel a pawh chho vak vak theihna tur a ni a mahse number two pawh chho zel kha a ngai a tikhan chhe zual lai phei chuan number one a han luh te a lo ngai leh a kha khan kan fuel consumption kha nasa takin a ti sang ta a ni. Expenditure a ti sang a nih chu. Tichuan chu mai a ni lova kan hun hman kha a rei ta bawk a. Hun kha sap ho chuan time is money an ti a, hun hi pawisa a ni an ti a. Kan hrethiam tho vang a, a dik a. Hun hi a hlu a ni. Hun kha kan hman rei chuan sum kan khawh ral. Tihna a ni hei heng lai phei chu hei a hek a a bawi thlak khawp mai umm tiang vel hi a ni a number lian luh zeuh zeuh kha a ngai a ni chuan number three tlan par par theihna turah khan kawng tha pangngai ah chuan number two te emaw a ngai a khang kha a nih dan tlangpui a nih avang khan a hau tak bik a nih chu chungte thleng chuan kan ngaihtuah ngai a kawng chhia ina nghawng hi nasa deuh mai a nia ailawng kan lut a hei sawt tawk tawk mai a tichuan hei ailawng khaw chhungah hianin bitumen han phah thar han chul mam thar deuh hlek na hi chu sul hnu a awm em ni aw tih tur a nia heng lai te pawh hi pan te chuan aaa eng nge ni hman deuh lawkah khan an phah thar a ni tih hriat theih hei heng lai te pawh hi a mam tha ang reng phian a thui tak kawng chhia kan zawh a a ailawng khaw chhung tak hi chu tihian. An lo phah that sak ve a nih hi. A chhah lutuk lem lo na a, phah loh ai chuan tha hrim hrim. Hei khaw chhung chu mam fu mai lawmawm tak zet a ni. Chuan khaw kar kawng kha han ti leh vat vat sela tih hi kan han ngen ngawl takin Ih kan ram hruaitute. He kan report lo thlir an awm hlauh chuan kan ngenna a ni e. Hei heng lai te pawh mam tha pur pur khawp mai. Hetiang vek hian tih ni sela a tha ang. Amaherawhchu chu pan hle mai tih chu hriat theih a. Tlem a a pan zual lai phei chu pothole han insiam leh na tan tur han khawk nghal kha a awm pheuh pheuh a ni. Hei chu fur khat han tuar leh seng chuan a chhe leh deuh vek mai awm e hei pan khawp mai a siam loh ai chuan tha hrim hrim e ailawng kan pel a hei ti hian kawng hi a chhe leh nghal a ni a khaw chhung kha an phah mam ve a. a pan ang reng viau mai a tichuan a khaw pawn kan han thleng chiah ti hian a chhe leh nghal a heng hi thil awm dan a ni a khaw chhung te kha chu kan han ti ve a ni phawt a pawisa neih loh vang em ni ang eng nge ni heti tak mai a helai kawng hi. An lam chhiah rei mai aw tih kha zawhna a awm a ni nakinah R_T_I te pawn kan la dil tur a ngai ta ila hei kawng chhuat phah bitumen phah kha a khawk chhe tawh si a a then a pawng a then a khuar a hetiang hlir mai khan kan tlan a ni a. Tunah hian Ailawng leh Reiek inkar kan thlan mek a ni. Sawp tawk tawk khawp mai. Din chilh zel pawh chak awm viau mahse kan tlai lutuk ang tih kan hlau bawk si a. Chhun dar khat leh chen ve a nia hei Reiek kan lut a Reiek khaw chhung hi chu phah thar a awm hran lo va. Amaherawh chu khaw chhung na nana hi chu a pawp zual lai a khuar zual lai te pawh an hnawh zeuh zeuh a ni maithei e ih a chhe lutuk over lo va hei lama mang reng viau va sawlai ailawng khua khaw chhung an han phah mam ang kha chu reiek ah hi chuan kan hmu lo amaherawh chu a khaw chhung a mam tha reiek hi faina kawngah te hian. An entawn tlak em em mai a an khaw chhung hian vawng a fai tha a in tin chhungkaw tin hian khua hi an uluk a ni tawp mai kawngkar ah khawi lai mai pawh hi mawi hnai tak a ni vek mai ih hausak leh retheih lam pawh hi lo ni lo a fai that a eng a ni kan uluk chuanin. Ih lo mawi vek mai a pawh ni se hetah an chho phawt ang a Pu Sangpuia restaurant ah thingpui te kan in ang a ni hnawh puar anga dar khat leh chan ve a ri tawh a chuan khi atangin kan chhuak tha leng a ngaitlang zel phei vel an tlawk an duh a ni heng lai chho te hi a kawng hi en chhinna atana plastic road an tih plastic waste heng plastic bawlhhlawh ang te leh leh bitumen te pawlh a an siam kha a ni a khang hun lai an siam thar hun lai khan chu mam pur mai a tunah erawh chuan hei a lo chik tan ta viau va. Heng te pawh hi hma lak vat vat a ngai a ni. Tourist hmunpui tlawhna kalkawng mam nalh tak thin kha a khawk nasa tawh khawp mai ti lai te pawh hi hei maw nia kan hmaah khian khi tourist hnam dang an nih khi heng te khian ti hian reiek tlang hi a tlawh tawk hian awm reng a ni. Heng kha thil awm dan a nia hei ti khian bawr let let a khi khilai khi Pu Sangpui restaurant. A ni a gate bul chiah hi ah khian ani pawh a nei tupa khi a vei thauh thauh mai kan lut chho ve ang. Welcome Reiek Tourist Resort mawi takin a lo in tar gate lianpui a awm a tichuan khilaiah khian counter a awm a a lut duh chuan cheng tlem te kha chawi ve ngai a ni chuan hei tlawhtu hi an tam em em mai a. Helaiah Mizo local mi mai bakah khan hnam dang Hetia rel a rawn thlen ve takah chuan hnam dang Aizawl rawn thleng ten helai tlang hi an lo ral hriat ve a, tlawh an duh ve tlat thin. Chuvang chuan mikhual hi an tam em em thin a ni. Vawiin hi zirtawp ni a ni a, an tam tak tak ni hi chu Inrinni leh Sunday te hi a ni thin a, hnam dang a bik takin chung ho chu helai tlang kal an hrat em em. Chuvang a nia tilai kawng hi a pawimawh em mai. Kan ram kan hnam hmel lanna a ni. Nalh deuh hlekin mam nuam ve takin i siam thuai thuai teh ang u kan ti a, vawiina report kan han siam nachhan kha maw. Helaiah hian Green Hills Restaurant tih a lo intar a, helai hi Pu Sangpuia thingpui dawr a ni a, tichuan he lampangah hian eng eng emaw khang ei chawp thil chi hrang hrang khang kha lays te tin ah biscuit leh thil nepnawi chi hrang hrang an zuar a a in tur lampang te pawh a awm a drinks cold drinks han tih vel te chuan sawlai sawn choka thianghlim fel fai takin a awm a sawlai sawn an hnan thawk mawlh mawlh a helaiah hian an rawn serve ta thin a hei tunah pawh hianin hei eng nge ni thingpui rawn in chhun thingpui in inhnang fak eng emaw zat an awm a ni. Pu Sangpuia thingpui dawr hi a chei dan vel hi a mizo khawp mai a, tihianin mau te dap te a hmang nasa a, a chhung a han enkawl dan hrim hrim pawh hi hmuhnawm tak a ni. Man to tak thil a hmang hran lo, amaherawh chu tihian mawi hnai takin heng laia ban te pawh hi hei thingphaw in tihian a tuam a, mizo thul lem te tin. Chingal thlawr bur te tin fawng lem te khang kha dah thliah a Mizo thil tam tak hmuh tur a awm hei helai te pawh hianin saw bangah sawn maw arbawm te pawh a awm a nih saw arbawm a awm a Mizo inah chuan arbawm hi ngei ngeiin hmuh tur a awm thin maw tichuan hei he lamah hianin aw tilai hian menu menu a rawn tlar thla a ni menu tlar thlakna pawh hian rawn a ziahna hi a menu han ziah thlakna pawh han tar chhuahna pawh hi siam mawi hnai thiam ang reng khawp mai a thing phel thing them a hmang a en mawi deuh maiin inchhung cheina kha lo ni ve leh zel a aw tichuan tawlh thla leh hlek ang. Pu Sangpuia thingpui dawr chhunga restaurant chhung hi hmuhnawm deuh a nia. Helaiah hian cement cement ban a lawng a tia rawn lang mai tur kha a duh lo va, thingphaw in tian an khuh phawt a, tian an khuh mam mawi em em mai a, thing a zia a rawng hang kha eng nge ni lang siin kha kha inchhung chei nan hian a hmang a, tichuan hei ti laiah hianin paikawng. Paikawng a ni hei hi Mizo hmeichhia ten nu ho ten nula ten thing phurh nan an hmang thin a ni. Mizo inah chuan paikawng hi awm tel ngei ngei thin maw? Umm pawn se vawiinah ih kawng kawng chhe eh report siamin kawng dinhmun report siamin helai hmun hi kan thleng a nia a kha lampang kha kan luh thui lutuk chuan in rilru kan la peng zo ang tih te kan hlau a hei kan hnam dang unau te an ni a state pawn lam atanga rawn thleng te a nih hi ahh you are from where Tripura Tripura you Tripura ale ale first time visit oh oh la hi first time visit an vawi khat rawn kalna a nia Tripura atangin an rawn kal nal nal a ni. Aw khatiang khan hnam dang hi helai react tlang hian lawn nasa em em mai a, chuvang chuan a kawng hi kan tih that vat a ngai ni kan tih kha maw? Hei ti hian vawiin hi Friday la ni zui a, naktuk Saturday inrinni ah te phei chuan kal ilang chuan hmuh tur an tam leh zual dawn a ni. Umm pawh ni se helai hian kan inhnang fak ve phawt ang a, thingpui te kan han in ang a, kan chawl khawmuang lawk dawn a ni. LG Fully Automatic Washing Machine te hian Turbo Wash 360 Technology, AI Direct Driver Technology, Smart Inverter, Motor leh Turbo Drum an hman avangin i thuamhnaw fai taka suiin kut suk ang maia dim siin a su a ni. Current a heh lo hle bakah tui a heh lo fal hle. Roller Jet, Pulsator leh Wind Jet Dry Technology an hman avangin thuamhnaw bal duhthusamin a su fai a, spin dry pawn a ro tha em em a ni. Red Away Technology an hman avangin wire leh. Khawl peng dang dang te sazu lakah a him bik. Easy monthly installment in LG authorized dealer hrang hrangah lei theihin a awm reng e. D3 Business Enterprise, Authorized Distributor and Branch Shop for LG, Ramhlun North. Presenting Kia Ceros, evolved by the future. Kia, movement that inspires. Tian an rawn thlen belh zel a, hnam dang an tam a nia aw. Sawng laia saw gate bula mite pawh saw hnam dang vek a ni heng heng te pawh. Tian rel a rawn thlen avang khan Aizawl an rawn thleng si a, tikhan tilai hi kan spot pawimawh lutuk a nia. Aizawl an thlen chuan e rei ek tlang an tian ral khat atangin an lo hre ve a ni. Tlawh ngei an duh tlat zel. Chuvang chuan tilai kawng hi pawimawh em mai kan tih kha. Aw, ani hi Pu TP a anih hi Bungkawn Vengthar em ni kha? Aw, Bungkawn Vengthar. Bungkawn Vengthar pa a ni a. Tichuanin ih ani hi tour guide in a awm a ni deuh ber mai. Hetia rel a rawn thlen ve takah chuan khulaiah khuan Chip an zu chang a, tiraw? Tian hnam dang tah hian i i i phur chho fo mai ni maw? Phur chho fo mai. Aw kawng chungchang hi han comment ve hrim hrim ta che. Kawng hi a zah thlak a, nihna takah chuan eh tourist tam tak an rawn kal dawn a, tunah pawh Christmas December a ni chho ang. Sairang atanga khawpui chhung chu a ziaawm, amaherawh chu helai Ngaitlang leh Reiek kal hi an chak thin a ni. Chuvang chuan kan ret pawh hi a to phah reng a ni. Chu chu tam tak hian an ngam lo, aw kawng chhiat avangin. Chuvang chuan he kawng hi kan ngaih pawimawh hmasak hi a pawimawh a ni. Tunah hian kan sorkar hian a maw hemi concern department kan ti ang e, aw PWD te pawh chuan niang. Hei hi kan ngaihsak hmasak ber a pawimawh a chhan chu ram dang hian an rawn tlawh rui rui a tunah. An let leh a, an sawi tur chu kawng chhe lutuk tih kha a ni dawn a ni. Chuvang chuan kan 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 ram kan hnam darthlalang hi kan communication road a ni. Chuvang chuan hei hi pawimawh lutuk kan tih ang kan siam that vat a ngai a ni tih kha ka sawi duh a ni. Awle ri ka lawm e aw ka lawm Awle awle kei pawh ka lawm e. Hei thian zaho in in tlawh tihna a mi? Aw hei ka rawn in ti tho veng. Veng khat em in nih? Ai veng khat vek ni lo, hmun hrang hrang a rawn kal kan ni a. Ni dangah in kal ngai em? Umm a a then chu kan kal a la kal lo ve khatna te bawk an awm. Eh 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 tichuanin eng nge ni helai kalkawng chungchangah hian comment duh te in nei ve em? Nia aw. A panna kawng hi. Nia hei umm hei ai hian duhtu saiin tha se chu a kal eh a phur awm zawk zawk a chuan eh a hla reuh bawk si motor te hi a uiawm ve a maw tlem chuan chuan mi mi kal tur vel pawh kha eh hei ai hian nuam kan tih phah zawk in ka beisei ka ring aw. Kawng hi a chhia ti viau em? Nang han sawi ve reng reng la. Aw, kawng chu chhia ka ti kei pawh. Aw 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 nang. Eng nge ni comment comment ve reng reng la. A chhe khawp mai kalkawng chu duhtu sangam in a chhia. Tunlai hianin tlawhtu in ngah viau ni maw? React tlang hian. Aw, kan ngah ang reng a, rel lo luh atang hianin Ih nitin mai rawn thleng thla a maw? Chuti mahse langin kan kawng chhe lutuk hi a ni ber mai. Rei ek hi mi Aizawl inkar kawng chhe lutuk hi kan sorkar hian mi mi ngaih pawimawh sak thei se la tunah hian a hip leh zual ang a. Tin, ram hrang hrang atang leh hei foreigner te pawh an rawn thleng thla a maw? Kan kawng hi mak an ti ber mai ni. Chu chu aw aw an rawn sawi nasat ber. Ti khawpa tourist hmun si nge tinge ti em em a kawng a chhiat tih hi zawhna kan dawng nasa a chuvang chuanin ih kan sorkar hianin hma mi laksak theih se langin mualphawna hi zel tlem ila ziah awm ve thei ang a te kan lo ti ve a nih chu zak ru chem chem thin a zak ru chem chem e a hreawm thei khawp mai in kawng a van chhe em em mi tia maw ni e kan ti ringawt zel a a hreawm thei lutuk. A zahthlak lutuk. Mikhual chu i ngah viau reng tho ni maw? Aw ngah viau reng mai. Tunlai chu rel atlang atang hian maw hnam dang hi an tam lutuk a, chu chu inkawnga chhe em mai an tia. Hemi hi buaithlak ber mai ni sorkar te hian mi ngaihtuah sak se chuan Tunai hian mipui te pawh an rawn kal tha in kan ring a maw? A hmun chu nuam an ti ni maw? Aw, hmun chu nuam an ti aw, ngaw tha bawk sia maw? Nuam an ti lutuk a hmun chu. Ani hi hnam dang khualzin helai rawn kal emaw ka tia. Vai tawngin khan be deuh ngawt a, mahse Mizo tawng a lo thiam nasa mai a, Kulikawn a awm a nia tera? Aw. Aw, eh Hanif Talukdar. Aw. Eh rental motor a khal a ni. Umm tichuan eh Sairang leh helai inkar hi vei tam ve a ni maw? Aw tam ve aw. A khual zin phur in tera? Rel awm tawh hnuah atang khan kei chu tun hma atang khan rental hi ka service a. Aw. Service na rei tawh bawk a. Umm. Mahse Rental tunlai motor i te khalh chu aw na rei tawh ni maw? Tourist hi chu a hma atangin ka hruai nasa rei pawh ka kal nasa min hre vek tho a. Kawng chungchang han Chuan i ngaihdan chuan han sawi ve ta che. Kawng chu tunlai chu hei motor dang te pawh kan then te motor pawh kan tir ve a tour operator te kan nia chuan then te motor kan tir dawn chuan hei kawng a chhia a an chhiar tho Tlanna man kha to an ti zel a, khu lam phai lam mi khan Mizoram motor chuan man hi to an ti zel a, kha kha kan harsatna pakhat a nia. Keimahniin motor mahni motor hi chu kan duh dan angin kan tlan ve thei tho a, mahse midang te kan thiante tir dawn chuan an chhiar tho a, chu chu tourist ho khan an package package te kan han siam a mahse khami package te nen chuan timil kha har lutuk a, reiek bik hi kawng a chhia a chhia an ti lutuk a, khami vang khan reiek kal hi tunlai chu tun hma chuan kan kal ai chuan a chuan man kha to ang ngai sia to deuh an ti vang khan kha kha kan harsatna pakhat a nia. Harsatna pakhat a dang Ani leh leh chu. ani leh tilai tourist ho khanin a kawng chungchang hian comment thin em i bulah? Umm comment thin a hei A man phai to leh to lo kha chu aw tu ran ni se. Eh phai atanga tourist lo kal hrim hrim hi chu nuam an ti lutuk a Mizoram hi hei natural beauty kha ah nal an ti lutuk a an kal chak bawk a nuam an ti bawk a. Mizoram mihring hei behave dan te pawh a tha vek mahse hospitality ah chuan Mizoram hi chu tlem chuan kan la tling lo deuh. Umm kan la hniam deuh. Kan la hniam deuh a awmzia chu tunah ei leh inah pawh ni se hei eng nge chi hrang hrang ei ei leh inah khan problem tam ber zawk a. Chuan tourism tourism te pawh hei tunah chuan a tha a tha ka ti lutuk a an an chawi kang zel tho a mahse eng nge ni duh angin an la tih theih lo. Ah, duh thu la Booking ah sam lo chuan ni. aw booking ah pawn hei online in an book ta mahse Aw. booking confirmation te hi a rei thei lutuk a. Aw aw aw. I entirna nimin ah te khan nimin piah pawh ka mikual te kha ka book sak a nimin tlai ah a la confirm lo. Aw. Mahse mikual khan a mang ang tawh sia kha lam atang khan tourism ah khan phone tawn hnuah khan min confirm ve chauh ta. Khatiang te te kha ho te te kha a harsatna bik zawk. Chuan tourist ho chuan kawng te chu Mizoram te chu kawng a chhia chu an ti ve tho. Mahse kawng chhia tih rual rual khan nuam an ti ve tho. Awle awle awle. Aw kawng chhia hi mak an ti khawp mai a ti em em a. Enge ni tilai tourist destination pawimawh panna kawng heti tak mai a chhia hi mak an ti a ni. Tichuan kawng a lo chhiat chuan kha an sawi ang khan Motor chuan man kha a sang lo thei lo a ni. Nichinah kalkawngah kan sawi mawlh mawlh kha. Gear tein a tlan theih lo a, gear lian ah dah zel a ngai a ni. Number thi kan tlan theihna ah khan number two tlan ngei ngei ngai. Chang chuan number one a pawh luh te a ngai. Khatiang a muang chang a tlan na nana chuan a hun kan paih piah lamah khan a fuel consumption a kha a sang lo thei lo va. Khami ni vang khan motor neitu khan a hlauh ngawt kha a rem bik lo. A hlawh tur kha ngaihtuah ve. Chuvang chuan tun hma a kawng that laia an tlan aia sangin tunah hian a rate ah khan up lo thei lo a. Chuvang chuan helaia hnam dang, state dang atanga lo kal ten motor chuan man a toh thu an hrilh fak rualin a lo theih lo a ni. Kan kawng a chhiat tlat avangin aw. Tin chutih rual chuan Pu Talukdar na sawi tak ang khan ei leh inah hian Hnam dang ei duh zawng kan ngaihtuah ngai a, kan hrawk mil zawng ringawt a ti lai a, kan lo khual kan lo hmua kan lo hmachhawn kha a rem chiah tawh lo a ni. Lai local mite ei duh zawng chu zuar tho ila, tichuan hnam dang hrawk mil helaiah hian kan lo siam ve ngai khawp mai. Chu bakah chuan kha maw Tourism Department pawn hmalakna tur nei nih kha min booking an rawn tia confirmation a tlai lutuk thin. An mang angin hetah an mahni guide tute tour guide ten han be leh chhawng a, khatiang reng reng khan harsatna a lo awm a ni. A department ang pawn hmalakna tur a lo tam hle mai. Helai kawng kan en rual khan khang kha a kaihhnawih vek a ni a. Reiek atangin tunah hian Lungdar road ah kan tlan mek a, helai hi Hei kawng hi a chhe khawp mai a, Lungdar road an ti mai a, Ngaitlang. panin tunah kan kal mek a khuar nasa khawp mai ti hian ah fimkhur taka tlan a ngai a ni hetiang hi a nih avangin ngaitlanga kal duh tam tak pawh an kal hlei thei lo thin a a then phei chu an let leh hlawl hlawl thin a ni an tia eh kawng hi a chhia a ni kan phei zel anga kan hmu thiam mai ang chu maw heng lai te hi chu hei ih a bi boh nasa mai a umm siam vat ta ngai a ni heng lai te hi helai rawn tlawh tlang mai ni lo ngai tlang lam thlenga pan duh tan a tlang a chho ngawt a lungawi tawk lo ngai tlang lampang han pan ve duh tan pawh khan kal tlang a ngai thin si a hei a chhe nasa mai a ni. Ruah tui a hul tawh a heng lai te hian tui a tling phei nasa thin a hei khuar nasa hle a ni heng lai te hi vawiin chuan hei a lo tui hul tawh a a tlan a zia viau va amaherawh chu tha lo tak a ni. Eng emaw chen han phei ve hrim hrim kan duh a ngaitlang thlengin kal ve law law teng kan ti a helai phei hi an han tlawn a ni helai hi ih puk puk ah khan kawngpui hi tian a lut phei ruih mai a heng hi ni chin a a tir lama kan sawi lan kha ni ta a ni innei thar te pawn thlalak nan an hmang thin a video shooting tih nan te pawh an hmang thin a. Kawng hi mam nalh takin tah hian pukah hian ti hian a zel lut phei a chhuak leh a tikhan tui far lo awm reng a sirah hian a nuam em em mai a heng lai te hi an pan vang vang thin kha a nia tunah chuanin a buaithlak thla han lak pui na chi pawh a ni lo kawi hneh em em mai a ni ruah tui a tla tawh lo na chungin. Umm ti khawp hianin a la diak kawi a nih hi hei puar thuk khawp mai a henglai te phei chu kan bu lawih lawih mai a ni kan su lawih lawih mai umm chutiang chuan kan phei zel ang a saw lai sawn kan piah deuhah sawn ngaitlang pan chhohna a awm ang a chungah chuan thalai tam tak hun an han hmang thin a han fuan khawm thin a. Tent te an keng a then chuan zan an riak a chutianga hun an hmanna chu tunah hian kan pan phei mek a ni. Kan hmuh ang hian hei heng lai te hi tui a la tling nasa mai a ruah sur tawh lo mahse tui hi a la tling a ni. Tui dul viau a niang ka ring heng lai hian tui hna tam a nih ka ring a berh motor a berh lo thei lo a fai tawkin motor kha an sil ve a. Ui awm hle mai hawn lamah silna tur kan hmu em ang chu maw hei a diak phei kawi nasa mai a ni tiang lai te hi hetiang vel hi a nih vang hianin umm a buaithlak a nih hi siam vat vat a ngai a sum leh pai hi ah tilai kawng siamna tur hi a awm sa reng tawh alawm an ti an ti mai a. Eng nge ni awmzia aw siam lo hei chen awm si lo i hi ngaihtuah a thui khawp mai a. Ngaitlang an tih chu kan thleng phei ta a, helai hi a kawngpui kual zau lai tak pawh a ni a, tichuan ti lai hian chawlhbuk hulhliap tha takin an siam a, tichuan heng lai hian ngaitlang tlawh tu an tam lai chuan Two wheeler te motor te hi a khat vek mai zel a, parking pawh buaithlak khawpin mihring an tam thin a ni. Parking tihna tur pawh awm lo khawpin tichuan saw lai te pawh sawn dawr khatiang thil ei chawp zuar an rawn inkulhna te pawh saw lai sawn mau a siam a awm a, an lo rauhsan tawh. A chhan chu kawng kha chhe lutuk a, kawng a chhiat lutuk avang khan Ngaitlang hian tlawhtu a nei ta meuh lo. Hei vawiinah pawh hian mihring an reh duak mai a ni. A chhan ber chu kawng chhia kha a ni ringawt mai. Tichuan tah hian Ngaitlang tlawhtute hi an kalna tur tah hian ke kalna kawng an siam chho a, step tha takin tah hian an siam chho a, khi railing te pawh an siam a, railing khi khi hrui plastic hrui lian chi hmangin tikhian eh a banah thing an hmang a tikhian step hi tihian a in. vet chho teuh a, khi laiah khian ngaitlang lawn chhuah tum khi aw an rawn let thla tawh zawk a nih khi kan hmu a ni. Helai tlang chho hi ngaitlang a ni. A tlang chung zawl khilai phei ah khian khilaiah khian hulhliap pakhat siam a ni bawk a, a chhakah khian tent han kaihna tur khang te kha an siam vek a ni. Tichuan kawng hi ke kalna hi khitah khian a invet chho ta zel a, tlangah khian tlang pangah khian a kawi chho ngiai ngiai a ni. Khilai a chhak tlang khi alu tlang tih a lo ni leh a, tichuan alu tlang atang khian hetah kawng hi invet thla zelin Pu Sangpuia Tlaizawng Park kan tlawh tawh kha hmanah Pu Sangpuia'n nasa takin a bei. Pu Sangpuia hming hi Pu Selang aw kan tih kha Tlaizawng Park lam pan khan hetiang kawng hi a chhuk thla ta zel a, railing pawh tha taka siam niin chutiang chuan tilai hian tlawhtu a ngah em em mai thin a. Amah chu vawiinah hian kawng chhia vangin tihian mi an reh duak mai a. Amaherawh chu eng emaw zat chu kal an awm thin tho bawk a, kawng chhe chung chungin tunlai takah hi chuan ruahtui a tlak tawh loh avangin kawng hi a kal theih viau a, khang te kha kan hmuh dan a ni a. Tichuan thil pakhat ka han sawi duh chu helai hi puipun khawmna hmun a ni. Tichuan an motor te an han dah a, an two wheeler te tah hian an han park a, khitah an lawn thin ta a. Tichuan kan thil eina kawr kha tiangah hian kan hnutchhiah ta a ni. Kan tui inna bur te maw? Aw chutiang chuan hetia han chawlh hahdamna hmun tha kan han neih te hi kan enkawl dan hi a bawlhhlawh em em mai thin a. Helaiah hian bawlhhlawh paihna tha tak an siam a, hei zau tha pui mai a ni a, kha tawkin tah hian a bawlhhlawh hi An la chhuakin a paihna hmun turah an paih thin turah khan ngai a, hei tam tak tah hian bawlhhlawh awm a ni. Heta va paih lo a, a pawna paih tal hi kan tam em em mai a ni. Hei a bul hnai te hian tian kan ti let ta a, he lampang hi thlir lawk teh ang, he lampang hi thlir lawk ang. Umm, kan ti bawlhhlawh nasa a ni, hei kan ti tawp nasa a ni. Hnam dang state pawn lam atangin an rawn kal, an hmu ve vek dawn. A neituten kan enkawl dan in a zir loh chuan anni pawn an rawn paih ve nghal zel mai dawn. Umm tih ang hi a ni hei. Tui bottle ruak nen, cigarette kawr nen, umm a tam lutuk khu, tam em em mai ni ti hian a khat phei a, helaiah hian tawlh phei zel teng khu. Bottle ruak hi ti hian polythene nen, aw dispo cup nen theh thla fai vek mai a ni. Ha ha kan enkawl dan hi a ni a, tlema han chawlhna hmun nuam deuh hlek hi ti hian kan ti bawlhhlawh nghal thuai zel a, hei kan sim a ngai a ni. Mizo te hian fai kan tlin. Bawlhhlawh bawmah hian pan paih mai ila, helaia paih kha a harsa lo a ni. Mitin in a kan tih theih a nih lai khan enga tinge sawlaia paih lo a heta kan paih zel mai maw? A changkang lo a ni. Kan rilru kha hniam lutuk a ni tihna a ni. A pawi khawp mai a, hmasawnna tur kan nei a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Sawrazo chaw tha leh hrisel, Mizoram chhung nge siam chuan Pathian leh mipuite duhsakna avangin kum 13 lai a lo tling ve ta reng mai. An kut chhuak a thar lamin a hrisel a, food supplement dang angin a man a to ve lo. Damlo chaw ei thei lo, cancer natna nei te, zunthlum vei te leh tar chak lo te bakah naupang atanga puitling thlenga ei tur a awm vek e. A zuar chhawngtute tan hlep a that bakah expire a awmin an thleng sak zung zung thei a, a zuartute tan pawh a man hla hle a ni. TL Mizo Foods Address, Salem Veng, Aizawl, Mizoram. CMS Home Materials ah hian UPVC tukverh leh kawngkhar colour chi hrang hrang a var, walnut grey leh a dum te hi man man takin an siam sak thei che. Glass hi kawngkhar leh tukverh ah 5mm a chhah, Saint Gobain an hmang a, ventilation ah 4mm, accessories ah Pego leh Windshield, India rama a tha ber ber an hmang bawk. UPVC tukverh leh kawngkhar te hi a rinawm em em a, chumi belh chhah tur chuan a chhungah steel reinforcement phum vek a ni bawk. Phone number tarlanah hian biak pawh theih reng an ni e. Ani hi kan thianpa Pu Sangpuia a ni. Helai kan kal apianga tha taka min lo dawngsawng thintu a ni a. Tichuan a hoin hei Ngaitlang kan han pan phei a ni. Ngaitlang hi eng ang takin nge thalai ten an lo tlawh thin i ti mai ang. Hei tunah hian an reh ta duk mai. Eng emaw hemi Ngaitlang chungchangah hian a sawi duh zawng te sawi turin kan beisei lawk teh ang Pu Sangpui khawngaih. Ka lawm e. Ni e hei kan hriat angin Ngaitlang hi Thla hmasa deuh lawk te kha chuanin viral vak mai a kan lo hmu ang a kha social media ah te pawh tlawhtu kha an tam em em mai a, hei kan awmna lai hmun te hi chu ih motor parking khan motor khan a khat vek a, motor parking awm hlei thei lo khan sawm ih an piah na chin a pukpui ih thlen dawn hnaih ah te pawh kha motor an park a ni, chutiang khawp chuan helai kha tlawhtu kha an tam a, hei helai tlang dung chho tuna railing step railing kan siam chho ah te hianin an khat chho vek mai a khi alu tlang thleng thleng khianin tiang khawp khan helai hmun pawimawh kan tourist hmun Mizoram ina kan hmun pawimawh nei ve kha a ni a, Aizawl atanga hmun hnai te si kha amaherawh chu khatiang khawp a tam an nih lai khan ni hei tunah vawiinah pawh kan rawn hmu a ih mi an han duk mai a, a chhan berah chuanin kalkawng kha a ni ta a ni. Chinah kan kal a, kha reh ek atanga helai ngaitlang inkar ringawt pawh kalkawng a chhe nasa a, tin hei tunah hianin ruah hi an han ta deuh a, an sur ta lo deuh a, kalkawng kha ih tlemin an ro deuh a, a engemaw lai te kha sa tuitling leh engemaw kha la tam a, tin two wheeler a kal te khatiang khanin Ih kalkawng diak kawi leh tuiking pem pum karah kha chuanin ih an kal hlei thei lo va, chuvang chuan an kir leh leh a, hetah reh tlang lam te helai pan duh ngawih ngawih te pawh kha reh tlang lamah te hian an kal leh ta daih a. Chutiang chuanin hnam dang te pawh kha tam tak an lo kal a ni. Hei tunah phei chuanin ih riat an lo lut leh nghal a, ih nitin mai hi ih Central India lam te North East lam te khatiang khanin a rawn insul zut zut mai a, chutiang chuanin ah kalkawng tha kha ih a pawimawh khawp a, ih Aizawl area inkar te pawh hei kan sawi lang zawk ang a, tiang chuanin ih Helaia hmun hnai te, ih Aizawl atanga hmun hnai te ah kha ih kalkawng a chhiat avang khanin ih lo kal tur ngawih ngawih te, heng car rental rental te leh khatiang chian an sawi te, tin ih lo kal te pawn an sawi tam tak ber chu kalkawng chhe lutuk kha ih kha kha a ni. Ih chuvang chuanin kalkawng tha kha kan mamawh a, tin helai hmun te pawh ih sawi leh sawi hnu ih khatiang khanin tlawhtu namen lovin an tam a, I khilaia tourist main gate a kan hawkers ho rual thu dawr kai rual ho te pawh kha helaiah hian an insawn phei vek mai a, i helaiah hian dawr an sah phei khup a, i khilai khan rehsan duak a ni. Chutiang khawp chuanin i helai hmun khan i mi kha a hip a khual zung te. Mahse hei kan hmuh ang hianin tunah chuanin dawr leh engmah kha helamah pawh hian an siam lei thei ta lo a, a chhan leh vang chu kalkawng Chheltuk helai leh Reiek inkar leh Reiek atanga hemi i Ngaitlang inkar kalkawng chhiat a tuk vang khanin mi kha an kal peih lo a ni. Chuvang chuan helama va sumdawng hawkar sang chi te pawh hei kan hmuh ang hian an thu ta lo reng reng mai a. Chu chu a pawimawh berah chuan kalkawng hi a pawimawh ta ber a nih chu. Kawng tha kan mamawh a nih chu. Reiek leh Aizawl inkar kawng siam na tur hi a awm an ti thin a, amaherawh chu hei kum hnih ngawt mai hi major repair pawh an tawk ta lo va, tin ih Anthurium festival kha ih kan kum kum tin aw kum tin kan neih a kha hei kan ui khawp mai a, ih kan tuar a reh ek pawn Ih Anthurium festival kan neih dawn kha chuanin pumpui hian an repair vek zel mai a, chu chu tunah hian kan tawrh phah ni te pawn kan hria Anthurium festival kan nei lo te pawh kha. Chuvang chuanin tunah hianin ni kan sorkar hianin sum awm sa vek ang khanin hemi Aizawl leh Reng inkar te siam a tura kha awm ti te khan an sawi a. Chu chu a lo awm khawp mai an siam thei dawn nih chuanin chu chu ni chian a sawi ang khanin kawng hi a pawimawh ber mai a, mipui vantlang kan phun hnemna ber leh sorkar tha kan tehna pakhat lian ber hi chu kawng niin kan hria a. Chuvang chuanin kan sorkar pawh hianin hemi kan tourist destination neih Aizawl atanga hmun hnai em em mai khualzin te pawna Reiek an tih zel mai a hi Ih a kalkawng hi mi rawn ngaih pawimawh sak se tih hi kan sawi duh bawk a nih chu. Umm, awle awle, ni e, kan Ram hruaitute, department lam thuneituten bawhzui vat a ngai, ngaih pawimawh a ngai kan sawi hnem ta. Pawimawh em em a ni. Kan ram darthlalang, kan hnam darthlalang a ni kan tih kha. Chutih rual chuan a tlawhtute hian bawlhhlawh paih kan fimkhur a ngai, a paihna hmun takah paih mai ila, hetia thehdarh hi hnam pawikhawihna a ni. Hnam hmingchhiatna a ni pha tlat. Aw mipui punkhawmna te chuan bawlhhlawh chu awm ve tur lawm tih ngawt a ni lo. A paihna hmun tur, a paihna tur bawm siam a awm reng a, chuta paih lova hetia thehdarh luih tlat mai hi chu a dik lo a ni tih kha kan han sawi duh a. Tichuan hei khua thal chho dawn a, Tlang mawi tak mai phul hring dup mai khi mawi a ni. Khi khi nakinah chuan a ro uar dawn. Tikang lo hram ang u tih kha kan sawi duh a. Boruak a tihchhiat chu thuhran ni se, henglai nungcha cheng zawng zawng hi a um tiau a, a kang hlum dawn. Maw, thil pawi tak a thlen a ni. Chuvang chuan he kan tlang kan hlut em em hi kang lo turin haw u i veng ang u. Tikang lui an lo awm a nih phei chuan Tin, fimkhur loh vanga ti kang pawh ni rawh se, khang ho kha eh i report hreh lovang u, khang kha hnam hmelma an ni, hnam pawi khawihtu an ni tih kha kan han sawi duh bawk a ni e. Tunah hian drone hmangin ngaitlang kan thlir chho mek a, hei ti hian kalkawng hi a inthlep chho zel a. Helai tlang a chung zawl thleng hian ngaitlang kan tih hi chuan a huam ta a, helai hi nuam an ti em em mai a, an pan chhan ber pakhat a tling ta a ni. Tikhuan khu kan hmuh ang khuan hulhliap a chung sen mawi tak a lo awm a, hian a piah a tanky saw bawlhhlawh bawm tur em mi? Bawlhhlawh bawm ni saw aw bawlhhlawh bawm. Heng te hi a ni a, tichuan helaiah hian tent camping tihna tur kha concrete in tisawn an chhung ta a, concrete in an ti zawl ta a, tichuan kalkawng hi tian a chho ta zel a, a fit zual deuh ho a tha za zual deuh chu khitah an chho ta thin a, chuan khilai tlang a khi a tlang chung Thleng khian ti hian a chho ta zel a, tichuan kan sawi tak ang khan tlang chungah pawh khian a tawp ta mai lo. Khilai tlang khi chu ngai tlang an ti tawh lo a, a lu tlang, a lu tlang tih a lo ni tawh a. Tichuanin bawlhhlawh hi kan paih darh nasa hle mai a, bawlhhlawh bawm tha tak a siam a ni chung hian a chheh velah bawlhhlawh kan paih darh nasa thin a ni. Chung chu thahnem ngai fal zual hei Pu Sangpuia te hian ih an thian fai a, he garbage bag ah te an khung a, ah tiang khanin hman lo la nasa thin a ni. Umm bawlhhlawh hi Chhar tham fe an hnut chhiah thin a ni maw Pu Sangpui? E. Ka lai khan sawi chiang deuh teh tia kan thlir pah hian. Ni e, bawlhhlawh hi tourist hemi hmun hmun kan tlawh nuam leh eng emaw kan nei ah hi chuanin kan problem ber hi chu bawlhhlawh hi ni mai a. Phawtara chu chu kal a ten a kan hnut chhiah an ni a, tin Kan sawi duh pakhat chu kal te pawh hianin kan bawlhhlawh kha paih darh mai mai lo khanin eng emaw garbage bag a maw heng polythene leh eng emaw rambo polythene angah te emaw ip ah te emaw hian lo khum khawm thin se la a thian fai tan te pawna thian fai te kha awlsam ta a ni khatia an lo dah khawm mai kha chuan khatiang ni lo a kha a darh zawng hianin kan che ta thin a bawm bawlhhlawh bawm te pawh han dah mai la. A bawm a paih loh khan a hrul a paih darh mai kha a tam thin a. Tin hei. Alu tlang chhip ah khianin bawlhhlawh a tam a la tam viau a mi. Alu tlang chhip hi aw a tam thei fu mai a khi pawh khian tlawh nasa tawh a tunah hianin chu chu mahni deuh lawk pawh khanin a la rei lo. Total Band Mizoram pumina FCA chungchanga neih ni te pawh khanin zingkarah ka han tlawh chin a, bawlhhlawh kha lo tam khawp mai a, garbage bag bag riat large bag riat lai mai kha kan fun khawm hnuk mai a, chutiang chu a ni a. Engtinge chu chu i tih? Tikhanin remchang a nikinah an la thiar thlang a, khawchhung bawlhhlawh paihna te kan paih leh mai ang chu. Khi khi lai a tlang chung zawlah khian thil hring det det kan hmu a, khing te khi bawlhhlawh bawm. Bawlhhlawh bawm tur hi mumal takin bawlhhlawh bawm hi ti hian ih department lampang pawh hian an siam ve tho a, amaherawhchu chu bawlhhlawh bawma paih ta lovin a sir a chheh velah hian bawlhhlawh hi kan bun nasa em em mai thin a, chu chu buaithlak ta a ni. Ih fina hun tawh khawp mai an sawi zing tawh a, bawlhhlawh a hmun a paih hi kan zir a ngai tak zet. Hei ti hian khunglai tlang zawl hmun nuam tak maiah te khuan an han intawl len a, a tha vek e. Amaherawhchu He kan bawlhhlawh paih dan mawlh mai hi kan fimkhur a pawimawh tak zet a. Ni e ho kan kan hmuh ang khuanin drone a kan hmuh ang khuanin tunah te pawh khuanin eh bawlhhlawh bawm khu hmun hnih ah eh bawm hei plastic ang chi kha dah a ni a eh tunah pawh khuanin eh tent ah inkaih a zanin lampang a riak tur te pawh khu kan hmuh ang khuan an awm mek a Engtiang chuan helai hmun hi hmun nuam rai nuam zawl nuam tak mai a ni a, a view a tha a, Aizawl khawpui engkim mai hmuh theih a tin ni tla leh chhuak kha eh hmuh a nuam em em mai a, helai hmun rem tak mai hi kan la pan zel dawn ni pawn a lang a, tlawhtu visitor hi kan ngah tulh tulh dawn a, chuvang chuanin bawlhhlawh a bawk a kha eh kan. Paih dan te kan senghawi tur dan te pawh ruahmanna fel tak mai kan neih tlan a, helai riak leh a tlawhtu te tan te pawn a a khawmi te bawlhhlawh thian te leh khatiang chi harsa zawnga ti lova harsatna siam lova aw siam lova khami a bawm leh a enge kan tih ang ip a han khung khawm a lo dah khawm mai ang chi te kha uar ta ila a tha in kan hria. Umm. A nihna takah chuan eitur kan keng chho va, a eitur ber kan ei zo tawh a, a funna kawr ringawt phei hi chu a zang em em tawh a. Khang kha e polythene lian deuh a maw khung khawm a, i hawn leh mai hi a harsa miah lo a ni. Midang tana harsatna siam lovin i then leh ngai lo hian keimahni leh keimahni i kan bawlhhlawh te hi I enge ni khang kha senghawi mai ila tih te pawh kha kan han sawi tel duh nih chu. Umm pawh ni se hei a hmuhnawm e. Ngaitlang kan tih hi pantu an tam thin. Kan la pan dawn chauh. Khua nuama Christmas a hnaia len khawthawn nan, riah nan, camping han tih nan, tent camping han tih nan kan la hmang dawn chauh a ni. Henglai hmun hi fai takin i vawng hram hram ang u. Keimahni local mite chauh hi ni lovin hnam dang an rawn tam tawh si a, min hmu hniam lutuk palh ang. Mizo te hi hnam dangin min ngaihsan theihna tur kawng pakhat pawimawh ber chu fai a ni. Fai takin lo awm ila min ngaisang mai dawn a lo ni. Hnam ngaihsan awm Mizo te min ti mai dawn. Bawlhhlawh kan paih darh nuai chuan engtiang pawhin han infak thin mah ila min ngaisang thei dawn lo va ni. Chuvang chuan i fimkhur tlang ang u tih kha uar takin kan han sawi duh a ni. Vawiin kan kawng report siam chu kan hawl zau hle mai a, bawlhhlawh thlengin kan rawn sawi ta a nih hi. Pawilo turah ngai ta ila a tha ang e. Tunlai thalaite chuan HIV laka kan dinhmun hi hriat vek a tha a, chuvangin kei pawh ICTC ah thisen ka test ve dawn a ni. Oralox. HIV laka i dinhmun i hre ve tawh em le? Mite hmuh leh hriat tih velah buai lo la, mahni hriselna chu kan mawhphurhna a ni tih hriain i thisen rawn test tir ve rawh le. Hetianga railing an siam chhoh hnu hian a at a at chilh ta chu Pu Sangpuia hianin Ah ti hianin heng railing sirah te hian saron hi a vit chho vek a, chungte chu rawn puitling ni ta seng chuan a mawi dawn em em a ni. Khang kha nia zuan kaih tan dawn chauh tih ah khan hal chak et et an lo awm te kha a pawi dawn lutuk a ni. Lo hal mawlh teh su tih hi ih kan sawi duh a. Tichuan Pu Sangpuiana pangpar a phun chung te pawh chu rawn thang lian se Kan hnam timawitu ni zel dawn a ni. Kan ram a mawi khan kan hnam a mawi a ni mai. Chu chu thil awm dan a ni a. Tichuan, aah khilai alu tlang lamah te hian i phun chho te lem Saron. te chu? Umm alu tlangah tak hi chuanin ka la dah lo va, hemi a chho leh khi khi laia chuk zawl tuna huhliap chuk zawl pheiah te khianin thing kha tleizawng te hei African tulips tih ang chi te thla do te khatiang kha awmze nei tak khan ka phun phei thleh thluah tunah khianin. Aw a nung tha hlawm em? Aw nung tha a, chu chu hei a kan loh chuanin tikhianin khilai bik te khi chu mahni mimal pawn han enkawl leh mai kha rilru a awm a, an sang fai a tikhanin enge ni sa huh hliap kha a awm ta lo a, thing te pawh kan phun khan awmze nei zawk a par chi zawk han phun te khanin tikhanin thingbuk hlim hnuaia par tho si parfung chawi ang chi te khan helai ram mawina leh ting kha a keng tel dawn ni te khan kan hria chu tiang chuan aw ni hlim phiam lo a ni khi sa vawl vawl mai a khi khitia huhliap pakhat te rawk pawh khian ve luih luih mai a chuvang chuanin ni hi helam pang chu tlak deng nisa kha a sa thei khawp mai a chuvang chuanin thing kha khati khanin awmze nei zawk a mumal deuh a han phun khanin kum li nga ten ral chuanin thingkung hlim hnuaiah khanin an awm mai thei dawn a. Pu Lalbiakmawia a ni a, Reiek pa a ni. Ai eng hotu pa ni mai. Ai eng hi a buaipui nasa em em a, buaipui hmasa pawl a ni a. Ai, Reiek ai eng han tih chuan Pu Mawia hi mithla lo lang nghal thin a ni. Chuti khawpa ai eng leh a ni hi eng nge ni inkawp chawt ang a nih deuh tho mai chu. Engpawh ni sela hei kan vawiin kan kal chhan kawng hi a ni ta a, tlang thleng kal kan tum a, hetah kan phei a chuti laiin ngaitlang te kan han tlawh phei a, a kawng a chhe em em a, ahh kawng chungchang hi in vei ve hrim hrim em, mahni khan election chungchangah kan thil kan rawn tia eng nge ni mipui ngaihdan te kan rawn la kan rawn kal a, a tumah hian kawng hi. An sawi miah lo mai a, kan kawng kan kawng siam thei hi tih pawh kha engmah an sawi lo te kha eng rei ek ho hi an kawng a chhiat nen an lungawi viau maw ni aw te khan ti haw rilru a ni. Eng nge nang i ngaihtuah dan le? Kawng hi a rei ek mipui pawh hian kawng hi kan vei lutuk a marawh chu sawi enah kan en tawh lo a ni. A chhan chu tun sorkar tharah hian ngaihsak a ni si lo va, sorkar dangah chuan Kan ti teh ang, i Congress, mnf khami sorkar dangah khan chuanin hei hetah Anthurium Anthurium Festival te a lo awm a, hemi Anthurium Festival dawn hian kawng hi an rawn chei phawt ta a ni vawi khat. Chumi hnuah thalah a siam pangaiin rawn siam nawn leh thin, an rawn siam an rawn chei nawn leh thin a ni. Sawtah i Lungdar peng thleng sawn Aizawl South PWD Division hemi hnuai ami hi kan nia. Chu chu tun sorkar tharah hian kan Anthurium Festival an han sawn piah lamah kan kawng hian ngaihsak a hlawh ta lo a ni. Vawi khat mah hi siam a lo awm tawh lo va, amah chuan ni chuan tlem chu kan siam ve zeuh an ti maithei, Ailawng khuaah sawn KM chanve te chu an siam maithei a, Reiek khaw chhungah hianin KM chanve hei a khuar Tlem a hnawh zeuh zeuh Thlangra tiat lek lek aw thlangra tiat kha khatiang vel kha an ti ve a mahse tlangpui thu ah an hnawh lo a ni. Tun hma chuan eh kum dangah chuan kan ti teh ang tun hma chuan ah eh ah chuanin Aizawl hi darkar khat tling lo ah keini pawh kan han kal thin a ni. Office kan dawr pawn minute 40 te kan thang thin a ni. Tunah chuan darkar khat leh chanve sumo lo pawn kan thang ngai tawh. A chhe lutuk a ni. Hei rail service te a lo a lo awm a, vai ho hi tian a rawn kal nguah nguah ih kawng a chhe si a, ih an rawn sawi an rawn complaint ber chu kawng a ni. Hei Mizoram darthlang a nia, a dik a dik chuan Mizoram sorkar hianin central ami central lam emaw ih state pawh India ram pawn ami mikhual pangngai deuh an neih chuan helam hi an rawn chhut thlak pui chiah. Governor pawn mikhual pangngai nei chuan helam an rawn chhuk thlak pui ziah. Sunday pawh sawi lin inri Sunday tih velin mahse kawng a chhe lutuk. Hei Mizoram darthlang a ni. Tun sorkar thar hian a ngaih a ngaihsak lo tawp a ni mai. A ngaihthah tlat sia. Aw a ngaihthah tlat a ni mai. Aw aw aw. Anthurium Anthurium Festival kha rei ekah hian nghah A nih khan kawng an siam thin. A chhan chu vip leh vip lo an tleh thla thin. Vip in an tlawh tawh hleinem tih avangin kan siam lo a nih chuan a fuh lo tawp ang kha. Tunah khan Pu Mawiin a sawi tlat a ni. VIP in khual tha an neih reng reng helai an tlawh thlak pui. Governor pawn nei sela helai an tlawh thlak pui. Chuvang chuan kan hnam darthlalang a ni kan tih hi kan ti mai mai lo a tak a ni. Ih insawi chhiat leh indem kan tum vang a ni lo. Hei hi ram leh hnam hmangaihna thinlung atangin helai kawng hi i ngai pawimawng u kan ti a ni. Chuvang chuan khawngaih takin vawiina kan report hi ngaihtuah zui ila ih than harh nan i hmang ang u. Helai kawng hmangtu khaw hrang hrang te kha ih han sawi puat puat teh khawngaih. Helama taka kan phei hianin kilometer nga velah sawnin kawng a lo phir ta a, chu chuanin hetah ding lamah sawn Chungtlang Rulpui hlim tuah zawl a awm ta a, chu chuan an rawn hmang vek Aizawl kalkawngin. Chuan vei lama pheiah sawn Lungdar, Khawrihnim, Hreichuk, Lungphun, Kanghmun, Ball te dar lung thleng sawn an rawn kal thin. Aw khua a tam hle tam lutuk mai helai kawng hmang an tam a nih chu maw eng pawh ni sela ni e eh Pu Mawina sawi kha a dik a ni ngaihtuah eh na kan hman tlan anga helai kawng hi tha mawlh teh se tih kha kan duh dan a ni khitah tlang kan han lawn ve hrim hrim anga helai thleng ta chu State pawn atanga lo kal tena an hlut em em pakhat chu ngawpui hnuaia hetia kan han chho thin hi a ni a, tihian motor a tlan mah ni se hmuhnawm an tia boruak hi dai ruih mai bawk si a, ngawpui hetiang la chhah tha tak mai kan nei te va han hlu teh reng em aw, tin hei kan han hawi vel a, kawng sir leh a kawngpuiah hianin bawlhhlawh paih hmuh tur a awm reng reng tawh lo a ni, tun hma khan kan au ve nasa thin a, khang khan Kawng ro a su ve hle mai a, tin khawtlang eh tangrualin khang te kha an lo bawh zui in eh tiang khanin hma an lo la zui nasa a, eh bawlhhlawh hi tun hma chuan heng lai kawng sir zawng zawng hi bawlhhlawh bawm kha chang chho mai thin kha a ni a, tunah erawh chuan hei bawlhhlawh a awm ta lo, a va han lawmawm em. Hma kan sawn lo em ni aw kan tih thin rual hian. Hma zawng kan lo sawn ngei mai, heng lai te fai kuar ta mai ni. Hei hnam dang ho pawn rawn kal sela an paih mai mai dawn lo reng reng. Keini ram neitu ten ih bawlhhlawh khatia kan paih mai mai loh chuan maw ih hmun dang atanga rawn kal te khan in han paih ngawt kha an hreh tlat dawn ha ha ni. Paih ngawt khan hreh anga tin Mizo te min ngaihsan phah dawn a ni. Chu chu ni. Saw laiah khan Ngaitlang chawlhbuk ah khan kan han hawi kual kha lo tam riau mai khan rilru tina deuh a, khawngaih takin khalai te pawh kha vawn fai zel i tum ang u. Helai hi motor park na tur atana an dawh zawl chu a ni ta a ni. Parking lot an tih mai chu a ni ta a. Helai thleng hian motor in tian an kal a, Tichuan, hei nunau te te naupang te te thlengin tlang lam pan turin tunah hian an chho mek a, a chhungkua te thian zaho te ang kha helai hian an motor an dah tlangpui a, tiang chuan helai hi chho hlei thei lovin an ping deuh thin a, motor kal thei loh turin khilai khian concrete beam ang reng deuh kha an dah thla thin a mahse khi khi hmani deuh khan Mi pawimawh an rawn kal an tia chu chu tlang an lawn duh vangin tikhian an han thiah sak lawk a, a siamna tura hi kan rawn tum leh mai ang an ti an tia chuvang chuan tihianin an han ti thiat lawk a ni a, ah khang kha hriat thiam a ngai ve a ni vip na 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 chuan a ti teuh an tih khan chuanin hnial hleih theih an lo a ni vip han tih ah pawh khan tilai kan state sorkar vip an ni lo va eh. Kha kha kan han sawi a nia ti lai hi a view te hi nuam em em mai a hu Aizawl khawpui kha lang pe ut mai a ni eee a nuam ngang mai tichuanin eh ta tang hianin thla te an han la a saw eee khai a lang thui ngang mai Aizawl tlak lampang per chu lang thui tak a ni. Tichuan khitah dur tlang thlengin khi lang ut mai a. Hei hnam dang unau te kan tawk chho nual a then chu rawn haw thla a tichuan an ni hi ka ha se ai a. Mizoram. Mizoram. Nai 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 apla aplu ka. Guwahati se. Guwahati se. Oh first time visit? Yes. This place? Yes. Oh oh. How do you feel? And it's feel very cool like uh, It's our first time then we are in our Guwahati we have many places like that but Uh-huh. this view isn't there. Oh, so, I see. Oh, thank you so much. Tichuanin awmzia chu hei Guwahati train rawn kal a, Zoram mawi an ti a, an vawikhat rawn kalna a ni a, lekhan be ve zawk a ni. Hei hnam dang ah tia rawn visit pui hian tam a rawn kal pui hi. Tah chuan tilai ka han din lawkna chhan chu tihian han thlir phei ta ila, a kham chawi hi a mawi nasa a ni. Sang bawk sia, mawi bawk sia, tian kham hru lah hian kawng hi tian a awm phei ta zui mai a ni. Tichuan helai ah hian kan han lawn chho va, a mawina te kan han enjoy a, thla te kan han la a, tichuan kan let thla leh mai thin ta a. Ih hei aia tam zawk hi tourist kan hip theihna tur atan kei chuan ih duhthusam pakhat ka nei a. Ih helai a tlang hriam phei laiah hian A zawng zawng chu a theih lovang a, helaiah hianin sky walk kan tih ang chi kha tah hian a tlang ih kham pheiah hian han siam phei ta zui mai la sky walk kha khami khanin mihring a hip nasa dawn lutuk a ni. Tunah pawh hian rail station Sairangah kan han nei ta rail a rawn thleng Aizawl bul hnaiah tichuan ram danga state dang atanga rawn kal tam tak hianin Tuna dur tlanga sky walk mimalina an siam lian vak lo khi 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 an tlawh chak em em mai ni. Helai pheiah hian tih tham deuh takin sky walk hian siam phei ta zui mai la, hmun thenkhat laiah phei chuan tlem a va filawr phei deuh ten han dah tai la maw? Khami tur ringawt khan state dang atang hian an rawn kal nasa dawn lutuk. Tin, keini heti lai local mi Mizoram chhunga mi ngei pawn chumi hmuh chak chuan kan kal nasa dawn lutuk a ni tih hi a chiang reng a. Tichuan a tlang chung han thlen pawn awmzia nei anga lehzual a na. Chu chu ka dream thin a, tunlai hian ka sawi ka sawi thin a, helai kham pheiah hian han siam tai la, thui deuh mai te han siam tai la, saw lai mihring an awm tanna lai tang sawn han ti phei la, helai an rawn siam kual tai la, helai kan dinna bul thleng te hi phei hi chuan rawn siam ta hi la ti rawh u. Khawvelah pawh lang tham ang pui dawn a ni. Thlang lam kan han en a hring dup mai si ram ngaw nen tikhan hmuhnawm em em mai kha hnuai lamah khan thlir tur awm bawk anga thla kan lak pui anga tichuan sky walk kan han enjoy bawk anga chutiang chuan tilai tlang te hi chei bawl lova han chak awm em. Chuan Mizoram hianin resource tih tham kan nei thei lo kan ram a te a tlang ram chheng chi a ni a chuvang chuan Ih tourism hi kan promote thiam a, chutianga state dang atang te ram dang atanga khualzin hip tura kan ram hetiang ih tlang mawi kan neih te kan sawngbawl thiam chuan maw kha kha kan sum hnar tur a ni, kan ram economy nasa takin kha khan ih a chawi sang dawn a ni tih te kha kan han sawi tel ni ta se ngaihdan hrang hrang a awm thei ang a, a then chuan Hetia a natural beauty hi a hlu lawm ti hian awm tawp rawh se khawih danglam lovin tih pawh la kha engemaw zat an awm dawn tih chu ka hre tho na maw helaiah hian hei ti hian e khai an ni chu zanri an lo ei dawn der mai a aw e tui dawn nasa an chawhmeh pawh a tui dawn a ni helaiah hian hei chhungkuain an lo ti laih laih mai chawi tui ule e ngaw ro ei ro kan lawm e. Vawiinah kan report a thui ta deuh hlek a, hei Reiek tlang te kan han thleng chho a, ni kan nghak tla thak a, tichuan ni tlak dawn a ruaiah helaia riah tum rawn in phur chho eng emaw zat kan la hmu a, hnam dang hian helai tlang hi an hlut tak zet a, chuvang chuan a kalkawng tha taka kan siam hi kan mawhphurhna a ni ve thung a ni tih kha kan thunawn ni leh se a tha ang e. Awle kha tichin kha vawiina report kan siam theih chu ni leh phawt teh se.